Inside Story ziak tu Colin Dexter letling tu nu khol ring kumsa kha zakwa somkwa pathum February ni sompanga thotan ni zinglam dari len somnga velania Louis Manmoro ti in Inspector Morse chu a autuara Sergeant Louis Chuan Oxford khopui kotlera chuan akar chu khalmeka tual thana mun nan pan mekani Louis hetilai mun hi jet place chuania khalai kha number engzat nge hanen lokte kotler som palina hania kapu solai police car pani so khongemon kaldon le Oxford City Police pathum chuan Paul Bailey 14 jet place acheng ne na tangin dakar ni khat liam ta khan tual thana thlen thuwa thuthar andongani Paul Bailey chuan abong hute hazo awangin an in hnuai nu chu zupuk saktumin achuk thla a kongka han kik chuan achang thei bok si lova a in kal lo bok si awangin aluta sela poster chu thi in azum huta ni in police te chu haril ani morsa chuan in kom khom na pin dan chuata mei chemu reng chu mu in thi sen tam tak nen alo in che pia nuai maya a oma chuan chemte abur ngur mai le ngal alunga chun tlang ani nge mele asam chu adum ni in asei thalea amit meng buang thek thok chuan an ma ni chu ron mel ni om tak hian alo meng kur mai bok me se mel thatakani hi Louis chuan ati supa mor chuan chu tiang chu mu nuam ati ngai lo awangin amit chu ala son thuaya police doctor chu alo thlenga ataksa chu enchiana hantum vela mor sa chuan en chian thei to e a han ti chuan chu police doctor chuan taksa chu han check tranta a an chen na in chu chong ni in sela poster chuan a chong hnuai jok lo in a chung joka Paul Bailey chu a omani mor sele Louis chuan in chung chu pan chawin thu zo fia an tumta ani Bailey chu in kom khom na pindana chuan thu in abula police panhi chu an thubok ama chu kumsom ni pasari emo kumsom ni le pariat vel emo hani mel pasang lam samsei tak mayania a mel ero mel chia hanti tur hani lem lo mor sa chuan a mu phat atang chuan angai nan lem lo view mai Oxford University atangin history azirve zoito ni in asoya navon lai ero hanei lem lo hani ome athu soi zong chuan akut zung trang ama phu lova toile bong chu ati che sek mai le ngal Khamizan Khan athian tenen zuin turin King's Arm Zudora hankala Zandar Soma an khar thleng omin an khar nu chuan abial nu ina ariaka tuk in zing dar sarile minute sompanga a in lampanin a hoti a soibok ni zana mechebula iriak amo o ti pa chuan chuat lam chu en daya a ming kan thiat ve angai don ani o sergeant chuan alova bel china tan ani le sela poster chungchang enge hriat in ei reng reng Saint Hilda's College a engmolai khachuan literature zirin akalla na anei om ka hrelo ani ama hi hrechiang viewem a hrechiang vaklo Morse Louis chu sela poster chena chuan an chukla a police doctor chu ruang zir chiang chuan tual thana pindana chuan alo la oma anni chuan a room dang te chu anen kwal ve thung a pindan ho chu an chep em vek ngai a bedroom a chuan engwak han en fi tur om lem lo chuar lian deuh a chunga thom hno le phekhok mantlom tak tak om chu ani deuh maya a kumbul do kana chuan bati omin sana hun chi tlereu mantlom chi le khabu om deuh tlong le khabu thupui chu thon thu zi adona hriat turte ti ania mor chu ana han keng kanga savun manga siam le khabu chiar chin chia nana ze chi omna zon chu a keu ngal thuaya thu then kha chu pen tui engin chin chia alo ni hlom thon thu ziak tu chuan a hun ton to a mihring le mun ma a tak tak te chu suang tu na nen song bol se a thon thu chu chiar anuam le zual hle don ani lis chuan le khabu chin chiana chu an la kanga ta chuan erzin kan na tangin chi bai le ti hi alo in ziaka
khoya nge erjin kan chu ti in a hen ngai tu a Turkey kho chak lamani ka ring ni kum khan lir po na savak loin ang hing an lom ni kha in chung lama chuan tu emoni hi a veya mor sa chuan in chung lam chu hoi chhoin Bailey ani nge an ring ani doctor po chuan mi thi taksa exam chu alo zo to a mor chuan zo na henga mo zo adu tlat awangin apan phei thuaya chu doctor chuan chente hriam tak ani mel in mu ang khan thi sen a chho na sa hle mai sia darkar riat atanga darkar som kalta a tha ania nizan dar som pakhat emo som pathi emo ani mai thei nakina ahun dik tak chu ka hril thei cheu ka be se alo tia morsan ruang da bo tura thu apek meu chuan dar som pathi ari trep to mai chumin chunga ti tur om ta chu an ti zo thokhat to boka Luisale police pathi chu Bailey thu soi chung chang te Sela postari chung chang tele thilpoi mo dap khom tur chuan an suak ta re mor sa ero ama chau chuan engamoti in a thu thung engma han en fia tur re han chui thei tur a mulo kher mai podo zong zong chu ruak veka tul that tu chuan engkim alabo vek ani mel engemo haom lo mo ti in a han dap vera dokan chunga chuan thingbom hi a oma chubom chunga chuan postcard thanhem fe hi a awm bawk chuta chuan Oxford Library in Crime Story in zia siak chungchang han chuan a postcard po a awm ve nge chuta chuan address po an ziaka most chuan a han ziak thlazung zunga postcard dang po chu a han en kual vel bawk pakhata chuan keiro khopui lem hi alo chuang wang mai chumin hnung chu a han en chuan keiro chu alumin anuam lem lo hle ka ngai khop mai che ar ti ringot thi alo in ziaka mi pazia ani mel do kan sir chuata chuan chanchin bu emo zat hi a let rum bok an tangkai mel lem lo le khabu bom a chunga poem bu om treu chu a mu boka mors chuan pakhat chu adu zong deuh mai ani ti a hria a han la chuak thuaya postcard hi aron tla tap mai chuta chuan California San Jose thalak hi alo chuanga a hnung le malama chuan poem tlar ni ve lek hi alo in ziak bok in far away are you my love and the seas between us two a ku ziak chu keiro card a ziak tu nen kha nai nang hle mai liu sa chu reiwak lo hnuwa chuan aron let le a le khabutea thil zia chu han chiaria Seila Emily Postar kumsom ni panga Bristol lammi ni in anu le pan boral to baka u le naw nei lo bok kumsa kha ko som ku khan Saint Hilda College atangin English chu second class a pass nge University Arts and Science Department tan hun nengama chen athoka he ina hian thlaso ma kho save to ti chu aron chiara mo sa chuan a tha hle mai tuna chuan heng ho hi lo en ve thung ta che ti in chanchin buda khom chu a koka thil ei chu turin a chuak zui ngal mo salo let thleng chuan lui sa chuan a thil buai pui chu alo la buai pui renga enga mo mu chu in nei em thil pakhat chau ti pa chuan Oxford Garden chuak chu la chuakin fakna chuan pencil hian enga mo hi alo in chin chi a in chung ti fai tu tur chorkar khata darkar somlek thok tur mamo ania lekha thiam du sakbi kan yang box number 733 chu alo in thai kal mai ni chanchin bulam ka va phone address chungchang ka va zo chuan mei se pakhat chuan thlathum IRA engma an chin chialo thu min no hril box sia avan bui thak vele ha tha chanchin bu chu i chin fel turin ka da mayang o mo sa chuan crime story competition chungchang chu a hrerenga karta address yaka chuan ama ngei kal hadu ani taxi ala a chu address anei chu Oxford Book Association mun puiti a hre chuak ngal thuai bok chu hmuna thlen chuan thon thu tam kan la dong lova hun ruat ala tam bok nen ti in dokana thu chuan mo sa chu alo hril mol maya heng ho chau hian an la ron thelu ta ti in hming pakua hi aron pe a ma se la postari ming atel hau lo mai
lekha ziak tu te hian an hming dik tak an hmang lo fo ania an address yan duem a han ti chuan mor sa chuan an en kualdan dana apasarina chu Elisa Thorpe 14Z Place Alonia apasarina thon thu zia kha min lo pe the ngem mor sa chu na tia Elisa Thorpe Sela Poster chu hming pani te chu horop in angin asiam ani ti a hrengal maya a officer ale le chuan police doctor hneina tanga le khathon na don chu alo let nga ta a han en chian chuan Sela Poster chuan naute tharuk mi alo pai ti chu alo in ziak ani mor sa chuan engemaw angai tua chhun zom tur anei ti a hria a thut thlenga chuan thu in Sela I thon thu zia chu a chiar ta ani a chiar pa chuan a khum sira a le khazia thon thu ziak tu chuan mihring le thil thleng tak tak hmangse thon thu chu a hlu zual bik thin ti kha angai tu chuak engemaw suang tuana thatak a pek a bei se ani a thon thu chu uluk taka zia ni in chiar po anwam hle mai date in North Oxford by Elisa Thorpe chanchin bua fakna chuan in chung ti fai tu mamo ani thu chu ka hmua cholkar khata jing voi thum chau tho turani Miss Gilbey 5th Squidget Lane North Oxford nena tho tur ani a tha hle mai eng aya nge ka tho lowang ti in ka in ngai tua ka na ka chan zo chau awangin poisa ka mamo hle mai si chu baka ka follow piang tur en kol nan ka mamo le zulang chu a chan dik tak phe chu ani lem lova ka tho du chan pakhat chu Miss Gilbey Mr John Gilbey ya nupui chu mu ka du wangani a chan I hriam I hrelawang ma se han chiar zel lai I hremayang Miss Gilbey tan chuan lekha ka zeka ka ming dik tak Mary Lawson aya minglem Vera Carr chu ka mang heng he ani chuan min ron bi a ama mutur chuan min ron hrilani a o chu a vin angreng khopa North Oxford mi dik tak ani ngei karing alo ni tak tak reng bok Switzerland thleng chuan basa ka chuanga number pangana chu ka hmuta in chu a hluina in ana hle mai thing hmanga sakni in abula chuan huan thatak enkol uluk ti hriat deuh mai hi a awm bok Mrs Gilbey chuan kongka lo honga nui hmel po apulem lo chauka a min hruai luta coffee min pek hnu chuan zo na min zot hre bok a han om dan vela tang chuan midang ngai chang lem lo mani that na ringot ngai tu ani ti ka hre thei maya a mai ro chu na thok tur chuan min ti thung in chung pum pui ti fai tur hian min du em ni ka han ti chuan nilove ka pasal pin dan tiam lovin ani chu rampona a oma ti fai angai lo o ani mo khonge om o pasal chanchin ngai ven view angalan ero ka tum lo engama thokin America om megani kongka puilama chuan min thla phein kain mang tha ta a ka han hoile chuan adin na ngai chuan lo ding reng mai me se sang lam in che nal tak mel tha tak ani karin aida in alo no pang mel le ngal nia han soinon le ta ila a chelawin angai nat om hle mai chuina chuan cholkar khata dar kar kuwa ka thok thina ka na han thok fel fai turin chu hun ka nei chu atok view mai Mrs Gilbey le kha chirna pin dan ti fai chu a har sa bera in hnunglama omin huan chunga an sa filora tukverlian tak omin dar thlang ti fai tur atam hle a hnuya chuan zote chuana tur centimeter som ni bial hi a ombok mun tin mai chu a hnok em vek mai thin lekhabu le paper a om nok nuai mai thin ani sitting room a chuan lekhabu atam hle na in bom chunga da that ani thung cholkar thum ka thona ani to ni lai ni ania kapi chuan khoya emo darkar ni vel a chhuat tur thu min ron hrilani ti dan tur ka ngai tua lekhabu chu abom atanga la chuakin lekhu bom chungchu ka han chem waka a khuta chum mai le kapi chuan thin rim zatin min ron ena min ti bal vek etumem ni haron ti tuar mai ti fai le vek ang che ti min ron hawa ole ka han tumange kapi ka han ti chuan tum lovin tinghal ro haron ti tuar mai zinga chuan chauka coffee ka siama tukvera tang chuan huan enkol tupa na thok lai mek chu ka han mu thei coffee in turin ka han som chuan aron lut ve mai bok a mel a tha hle na in akut ero a moi lem lo a toin a bung hlom hle mai
Miss Gilbey chu a hriat chian le hriat chian lo ka han zota nui chung hian hre chiang ve khop mai a han ti zawa thup nei ang hle mai le ngal kalama chuan ron thle phei zawin ka hmuya chuan a ron fop zau maya ka holem lo na ka tho mol mol lai chuan kong ka puin hongri ka hria chu vele lekha chu la chuakin lekha bom patin kara chuan ka da lut ngal chu lekha chuan engemaw hi pen tui hring hian ka han ziak bok Dear J hei hi ka in hmangai zialan tirnan i lekha buk khoi mulaya lo zebro Mary ti in Miss Gilbey lo lut lai tak chuan lekha bu chu ka pot chuaka paper chu chuata atla chia paper chu charin a han en wangwanga engma soilovin pinnan chu a chu san le ta ni ina ka hon hu chuan pen tui hring bok chuan lekha thon ka ziak le a ka bial pa hna ka fa ka pai thu le aloin tiam to anga anu pui chu thena min nei mai tura thlem na chu ka ziak ta ani Switzerland alama chuan ka thon le ta pen tui hringa ziak ani awangin anu pui chuan alo hmua a pasal hnen a thlen ma a alo chiar ngei ka ring bok atuka chuan damdoin lama ka vain en tira ka nau pai po a tha hlau mai ka ngai tuna chu awak vel ruai mai engtin nge John Gilbey chu ka nei theanga anu pui chu ka tha mai ngai ni a ol sam ngotang ruama na ka nei sa diam bok atuk chu ni lai tho tan ni ani a lekha thon pani ka donga pakhat chu damdoin atangin ani kele ka nau pai po kan tha a ka lim teu vio mai pakhat ka han hong le chu Los Angeles atangin naute pal naute lo piang mai tur pa lekha thon halo ni imol hle mai naute khai ti tla turani in zai man po ka tum de kang chuba ka kanin then let gain then len wang bokang tu ni som pathum in rin ni hian karon hodona kanin mudon nia ti alo in zia kani atuk zir top ni ania ka na a kal to ber tur ani to ang chu mi zinga chuan ka in buat saina zong chu ka pi felvek bok atir kha chuan anu pui chau tha ka tum kha ania tuna chuan an om dun ani phot chuan an pani po in tha ka poi ti to lem lo in rin nia chuan le khadang ka donga Miss Gilbey hne na tangin ani nge Mary Lawson tuna chuan i hming dik tak ka hreta ka pasalin i chanchin zong min hrila i thlalak po min hmu tir bok mi mol tak iniang mo min en thla i lo ngai ani ange ka hne na i lo kal chan ka hriat du wangin ka en thlareng zok che asin i hna po ron thok chun zom to lo turin ka ron hril che ani hi chuan ka pasal hne na i lekha thona wang khan ka lom hle mai ama ka thon ma khan a copy ka siam asin kain nei na hi ti top ka tuma midang nei ka tum ti lo hriang che ka dan hremi chuan i lekha thon hi ka tan ko ta atangkai tur thu min hril nge asin V Gilbey ti aloni mi mol a an pani in mi mol min ti ani chumole khain rin zan tlai to taka khan First Switzerland huana chuan ka lut ta chuta chuan Miss Gilbey mut na pin dan dam chu thlirin eng an ti thim hun chu ka hak ran mai a pasal nen chuan an om dun to nei ni in ka ring a chan chu parda phena chuan mi pani hlim thla ka mutlat daga khatvel ka ha nu chuan in lam chu ka pan ta ani zo te lu na tur kwa han siam lam chu ka pan thuaya chuta chuan le khatam tok tak khor chu ka da a ka hal ta ani akan that nu chuan in chunga chuan ka hno lu ta le kha bom le kha buda na thlen thleng chuan ka hno lut zela akang tan ta mo tia chuan ka tlan san ta dai mai ani thui fe ka tlan nu chuan ka hnung lam chu ka han hoya van lam chu a lo eng uau to mai ma se rei ka thlir zui lem lo thotan jing chan chin bua chuan in kang chan chin chu han ron chu a ruang pani an mu thu le an kan chiat deuh awangin tu tenge an ni a hriat thelo thu han ron chu a police te chuan ruang te chu John Gilbey le hanupui Valerie ni in an ringa John Gilbey chu America tanga ron thleng hlim hlol ani thu le tholenia chanchin kim chang jok nei anin be sei thu te an ziak bok thotan tlai lama chuan police te chuan Mr John Gilbey an hena train phone call an dong hlol mai tuna ama chu Heathrow airport a omega America la chu san reng lo alo ni aron ho tur thu anupui ron hrit atum chu lo ni in England aron thlen chuan anin kang chanchin bu atangin a hreve chau le ngal chungte ani chuan tunge anupui
ruang bula an hmu khanita ang midang chuan mak an ti viawa ke eroin mak ka tilem lo Miss Gilbey pin danari ve churin kaneya intini khan Mr Gilbey chuan anupui churon bia in alaron hon lo thu haron shila chu mi hun rem chang chu abial pa ne na an om dun hun hung berni turin an chen dun ani karing Mr Gilbey chuan min ron be boka tuna chuan rei lo te ka nga chu tiang chiat na rap thlak thleng bo ruak che pi lo nuwa ka bi anga lim takin ama nen chuan kan om dun to mai don ani chu tiang chu a thlen iringem Lisa chu morsa office a chuan dar lirik ma deuh chuan aron luta kapu engma han mu chu bel tur awm meu lo apin dana khan postcard abial paron thon ni om takte chu ka hmuwa ka hmu to alom chuan ka dangpo awm boka aziak tu thu mun an ni mel morsa chuan Luis chu sela postari thon thu zia chu pe in hei hi lo chiar vete no chuina tur man ruwa om ngei karing a han tia darkar khat vel nuwa chuan Luis chu ron letin hei hi atang kai ngei don hi amero chu mi hring hning le mun hming te ro adik lo vek ani mel haron ti ve boka ani mai the sin University Department rang te kha lo va biela tun hnaya America tanga an phone call lo gal lo va chuiro morsa chuan ati awangin Luisa chu a chuak ta nga la morsa ro in thana pin dana chuan a le a police then khat hian an lo veng bok enga mohan mu mai an nei ringin alut anina a engma a mu bel lem lo ti chuan officer let lein thu thlenga chuan ha dam takin a thuwa a lo mu hil dai le ngal atuk zia chuan Luis po ron letin ani poin engma han mu chu anei lem lo engma ka mu big lo morsa chuan lo tia ani chuan entie kan ti zelang Luis chuan atia ngai tuana kan sorbing dewila tual thana thlen chan te po chu kan hre thei mial ma na sila postari thon thu khan enge min hrilatum enge ama le ama in hrilatum han ngai tu chinila adin huna khan han in da chin ta ila na aneya ma se an bana tuna chuan poisa nei to lo ai in lua atlere ule ane engkim mai chu atlom chi vek ani maya mielpa a han neya a mangai viu mai ma se kop lai nei halo ni reng le khal khoi muna emo a hruayang ti in a tiama a ring tok le bok amero chuan upuin chanchin buan ha thok tur azon mu chuan anupui chu va bel chian achak tatlat mai ma se anupui chuan alo hre chuak ta sia apasal chuan ril ruthlakin in then adu thuwa soikhum ta tuna chuan an pani chuan a hotak zet to a ti hlum madu ta hial mai ma se a bial pa chu a hotak tak thelo ti in hre chuakin a thon thu po chu a ti danglam ta hiala a bial pa no pui chu ngai zong dang nei tirin an ni pani chu a ti hlum ta zok ani tuna chuan a bial pa chuan anupui a chan to awangin ama chu adu to ngein a ring ani ma se takrama ero abial pa chuan in then adu tlat thawa engkim mai chu thup adu ani mel anna atana poimo po ani ma na abial pa chuan muturin aron pana an falo piang tur chu ti thak adu thu hasila ma se sela poster chuan adu lo thung midang hnena asoi tur thu asoya abial pa chu in sum zo lovin chemte chuan a vitta ani tunge vitta ang Luisa chuan zoi sapin alo tia nia tunge niang ka hrebik lo le morsa chu thin rim mel viu na in Luisa chuan enga mohan zo adu tlat kapu poi ti lo chuan dar kar ni khat vel chu choi turin ina ka ho thengem kan chauka banga chevek maya lir hing khan a soi chi ani tu emo siam tha turin kan athu soi lai chuan morsa chuan makti mel de wa lo ena wang chuan athu soi lai chu atop chota Luis a chan na chumin hrilta tuna chuan ka hre thiam ta uar mai o leva kal ro wa hote khai a hantia Luis chu da kar thum vel nuwa chuan aron thleng vele mai bok anin po a chiat lu tuk lo thu a ron soya morsa chu hlim mel hle mai ado kana chuan posta ka then khat le lekha buchin chiana lekha them seila postari pin dana tanga an lak chu alo chap dar mek ani lekha buchin chiana chu lakangin nu chui na man ruwa pakhat na tan hei hi Erzincan Turkey tanga ron thonania hei hi Uzbekistan hei hi Cairo hei hi California he mun te hi lir hing thlen na mun tun hnaya mi vek an nia
a pakhat le tan chuan seila kha art science department tana thok thin ani bok a tir khan enting e ka hriat lo thei le in chauka lir ngin a ti chiat i soi khan ka hre thiam chi ani a hantia dik tak chuan ka pu in hnuai lam ani ma zoka chhia chu luisa chuan a lo ti ve le boka Wayne Khan Art Science Department Secretary chu ka va bia a tun hnaya USA a an mi le sa kal anom le om lo ka va zota chu tiang an om a hriat lo thu min ron thrila ma se rei vak lo hnuah chuan Sacramento California scientist in hukhom na atangin scientist pakhat chu cholka ruk malam khan aron ho thu a soi sin eng chung change an soi ni ai rin mor sa chuan a hantia Luis chuan lir ngi nga niang mo tunge ming ni reng renga a ming bula ar ti omem alo tia mor sa chuan om chiang e Dr. Robert Granger Kamnor Hill ha cheng mek ani e ti chuan Kamnor Hill Oxford atanga kilometer tlem te lampan chuan anin khal chaw dun le ta hani Luis chuan engtin nge ati ani irin thei a hantia Granger soin na aniang mo nia ti chan tu thatak anei lom head of department ni thei a in be se a chance po a thel viau ani ome ma se sela poster chuan engkim ati chet thei ta si ani mo Luisa chuan alo tia mors chu trong tumin a ang zuwa ma se angoi le ta zok ani Dr. Granger in chu an thleng ta a huan enkol uluk tak chu kalperin kongka an thlenga a han kik chuan mi papakhat cherlam deuh kumsom li panga vel ni om tak hian alo chhona mors chuan Dr. Granger ni ang mo ti pa chuan a police car chu han hua oni e lo lu te phot u tin in leng kom na pin dana chuan a hruai lut ta ni a han thut fel chuan zona chuan in zot tran ta Granger chu engma poisak lo mel tak hian a oma a tong po amuang hle sila poster thi thut po chu a lo hreve vek to bok nia ani nen khan anin ngai zong nge yalom anu pui kal san turin adu a fa pai ero aril rulak nan ati ani arina wangin a oi lo thung anu puin engkim a hreveka an ina na thok angin aron luta anin kara hem thlak atum le khal amai ro chu tha ero chu tum lo anu puinen po tual tha chung chang chu poi an ti hle ani Sunday zana khan khoya nge om mor sa chuan a hantia America ka om ifin fiat he ngem Granger chuan Luisa thutna bul dokan lam chu pan phein anin nei thalak bula envelope chu avala a hei ka jin na le kha poimo omolom ti pa chuan mor sa chu han pe a I mu ang khan ni min chot nuwa heta karon thleng ve chawa thlona chu dar li lem som panga truma Oxford bar sa chuangin helai mun hi dar ruk lem som li panga ka thleng alo mome ani leinu pui ka be the ngem a chuaka chuana ka hrelo thung cholni zanai nu pui om nai soi the chuang kan ta na lo mom ngotang London a thian nu nen party turin an kal zan lai dar som pani lemi som nia rela chuangin jinglam dar hi vela Oxford an lo thleng chuan taxi nan lo honi na soya a thian nu chu kan thenom nu hi ania an ti in anin chu han ko mu vele a mor sa chuan Luisa chu abana han vaya ani chu zo na zo turin a kal thung Luisa chu min som vel nu a chuan lo letin a lo let chuan mor sa chu kara a lo thumai maya a soi dikani jing thotan ni jing dar ni le som thum vela helai mun an thleng ani chu tual tha nu ani melsia ani chu tual tha tu ani thei lo shrim shrim mor sa chuan Dr. Granger po ani mel lawa ani la America om dai boxi lo tia Luisa chuan nui saka kapu hril mai che kanei nimina Paul Bailey nen ka in bia khan a bial nu nen hun an man thu a soi kha ania khanu chanchin khai lo en fiat tur thu I soi ni kha kava en fia Bailey chuan City Library a ka mu tur thu min shirin kava zong chuak chu zo na te zo tin ka in bena sa mole a ming chu Wendy Allward ani thu min shil bok cholni zan khuwa khan Bailey nen Oxford chimlama an ria dun thu hasoya amai ro chu a thian ming soi ero adu lo thung anin nei thalak kha I lo muem kapu mu chu mu e ma se ka thut na tang chuan a thalu tuka an mel ka hre chiang thei lo thung Dr. Granger le Mrs. Granger I emni anni alo tia mor sa chuan Luisa chuan ni e a mel thaker mai sela poster ai khan a mel thadai izok
ma se mo mak deuh chu City Library a ka hmeichhe hmu When the Old World chu Sylvia Granger alo ni reng alo mole a han tia Luisarin ang he hu chuan Morse chuan mak ati hmel lo tlat mai Luis chuan soizelin Mrs. Granger huan enkol tu kha he Bailey hi ani hmel Sheila hian helai hmuna na om tu po Bailey hi a hril ani karing ti chuan Bailey chu Miss Granger nena nen ani ngai zong ta ni in alang Morse chuan ron soi sun zomin Mrs. Granger chu huan enkol tu pa nen chuan in ngai zong ta sia a pasal then a in nei hial an du ta ani ap chan po an intify tu le a pasal an lo in ngai zong wang po ani mai the a pasal chuan engkim a hril vek to box si ma se thil buai thlak deuh mai a om tlat in chung tify tu chuan nawa pai thu a soita thlata a pala chu Granger ani lo bok Bailey a fa pai ni mo sar Bailey chu Sheila nen chawni jang khana in muta a ma se naute ti tlak chu Sheila chuan alo du der si lo ti chuan a that ta ni in ringem o ni e ma se ting ye thlen dan niang le library a Sylvia Granger nen in mu khan tual thana chung chang a hriat i ring reng em Morse chuan a han tia ka ring lo Bailey hian zo na kan zo hnu lok khan phone in engkim soidan tur a hril lok ani ka ring ma se a tha ani thu a hril ero ka ring lo thung karin dan chi ani e ama tran pui tur hian a in huam hle ni po in alang e ma se sar entin nge he zong zong hi hriat bik tukin khan police pakhat chu Bailey en thlatur hian katira Randolph Hotela meiche mel tha deuh nen a in hmu thu mi ron hril ta ka chuan ka ring hlela police station a ron hruai turin katita alom tuna police station a om mo oni e ni chinai kalbo hlan khan ka va phone a in puan po atum to ani ome kan vakal ve don lom ni Luisa chuan zoi muang in car chu khala aril ru te te chuan Morse chuan ne na a chang le ta ani mo atiril ru neu newa sar enting ye Bailey ani irin thei reng renga Morse chuan ti hian a thut luk na chu a soita thil ho te mole Bailey ka hmu masak ber khan a kut kha ka chin chia masabera a toin a bong hlom hle ani kha tukina khan Sheila thon thu zia kha ka chiar le a huan enkol tu